Tuna kan ngaihtuah ho tur atan chuan chatuan tih ni sela. Thuhriltu bung thum chang 11 lo chhiar ang. Pathian chuan mihring rilru ah chatuan a dah a tih a ni. Khawvel hi chatuan luhna tur atana inbuatsaihna hmun pawimawh tak chu a ni a. Inkhelh hmaa inbuatsaihna ang a nih chu. Mihringte hian a tawpah chuanin thihna kan hmachhawn tih kan hre thin a. Chumi kan thih hnuah chuan kan thlarau tan khawvelah eng ang dinhmun nge kan chan dawn tih erawh chu kan ngaihtuah fo thin a. Marawh chu kan thih hian chatuan hmun kan panna tur tih hre reng chungin naupang pawh thi se, nausen pawh ni sela, thalai pawh, pitar putar pawh ni sela kan hrethiam lo em em thin a. Marawh chu Pathianin kan rilrua chatuan a dah tlat avangin chu chu kan beisei tlat a mihring chuan. Chumi chatuan hmun kal tur chuanin sakhaw hrang hrangin kan rin dan ang angin Pathian kan lo zawng a kan bel a, chatuan atan Sadukai te anga thlarau pawh awm lo, hremhmun pawh awm lo, vanram pawh awm lo tia ngaihdan nei te tan erawh chuan a van duai thlak hle ang a. Pathianin a dah chatuan kha an nei ve lo tihna a nih chu. He chatuan thil hi ngaihthah chi a ni lo va, thawnhnih Korin bunga chang khatah He lei kan puan in hi boral mah se Pathian hnen atangin in ropui kut a sak loh. Vanah chatuana awm tur kan nei tih kan hre si a. Chatuan min kawh hmuh ta a. Kan khawvel nunah hianin duhthlan tur tam tak kan nei a. Mahse chatuan erawh chu duhthlan tur pahnih chiah kan nei. Vanrama nge meidila chatuana zahna ah nge chatuana hlimna ah tih pahnih chiah kan nei ve thung a ni. Mi tam tak hianin leiah Pathian tel loin mahni duh dan dan angin kan khawsa hlawm a, kan nung a. Chumi vang chuanin a tawpah chuan chatuan hmachhawn tur vek kan ni leh si a. Chumi chatuan kan hmachhawn hunah khawvela mahni duh ang anga Pathian tel lo a nung ho chuan Pathian tel lovin chatuan kan hmachhawn dawn a ni. Hremhmun chu Pathian tel tawh lohna a ni anga vanram erawh chu Pathianina min awp bet rengna Lungngaihna leh manganna, Satan hnathawh reng reng pakhat mah awm lohna a ni. He khawvela kan nun ai ropui zawk hi chatuan kan tihah chuan a awm tih Bible in min hrilh a. Chuvang chuanin he chatuan nun hi a bei nasa tute tan chuanin he khawvel thil hi an ngai pawimawh lo tawlh tawlh a, tun hma an lo ngaih pawimawh em em kha hnawm hneah an ngai a, engmah lovah an ngai ta tih Philippi bungthum chang sarihah ti hian kan hmu a ni. Ka tana hlawk tur thil te chu Krista avangin ka chan vek a ni tih a ni a, awmzia chu heng thil ka ngaih pawimawh em em thin te hi Tunah chuan Krista thil tih avangin hlutna reng reng nei lovah ka ruat ta a ni tihna a ni. Chu chatuan nun beiseia he khawvela kan awm chhung hian eng chanchin hi nge kan hnutchhiah dawn tih hi a pawimawh hle mai. Thangthar khawvel te la awm chuanin an lo la piang ve zel anga Chungah chuanin i chanchin hi chanchin tha a nia ngem? Krista chanchin tha nena inmil chanchin tha hi kan hnutchhiah thei dawn em? Khawi atanga lo kal nge i nih tih aia pawimawh zawk chu khawnge i kal dawn tih hi a ni. Krista nun kan neih hma kan nun zawng zawng chu nun pakhatah dah ta ila. Krista kan neih hnua kan nun hi Mi tena an lo zir zelna atana he khawvelah kan hnutchhiah Lalpa hian a duh em em a ni. Chu kan nun chu Venni ah tunah kan hmang mek a ni. Tun hun hi a tha thei ang ber a kan hman zel chuan naktuk hun pawh a tha zel ang a, chumi naktuk a that chuan kar leh pawh a tha ang a, kar leh a that chuan thla leh pawh a tha ang a, kum leh atan pawh a tha zel ang a kan dam chhung piah lamah vanah pawh ro tam tak kan khawl theihna a lo ni dawn a ni. Chuvang chuanin tuna kan thihna te hi ngaihtuah chian chuanin kan tawpna tur a ni lo a, bul kan tanna tur chauh a ni tih kha Pathian thuin min hrilh dan a ni. He chatuan hmun hi ti hian thawnkhat kawrin bung hnih changkua min hrilh leh a, mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh, mihring rilrua lut ngai lo, Pathianin amah hmangaihtu te tana a buatsaih tiin min hrilh a ni. Chu chu chatuan Pathian chuanin a lo buatsaih daih tawh a, Mathaia bung 25, chang 34, Ka pa vo bik teh u, lo kal ula khawvel siam tan tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u, min ti bawk a ni. Pathianin vanneihna a pek tur che chu Tawpin tai nei lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Psalm number 33 chang 11 ah Lalpa remruatna chu kum khuaiin a awm reng anga a thil tum chu chatuanin a awm reng ang tih a ni. Mithi vuina hmunah te kan kal thin a, chutah chauh chuan chatuan hi kan ngaihtuah chhuak ve thin a, pawimawh lo ang takin kan ngai a, A pawimawh em em a, ngaihtuah reng a ngai zawk a ni. Kan pumpelh theih loh tur a ni chatuan hi tute pawn. Chung chu a nih avangin nasa leh zual zawkin chatuan chatuan chungchang hi kan ngaihtuah a tul hle a ni. I nu pum chhungah thlakuai i awm a, chu chu i tawmna tur a ni lo a, khawvela i khawsakna tur atana inbuatsaihna chauh a ni. Tuna kan nun pawhin akina kan khawsak dan tur min hrilhna tur a ni a, inbuatsaihna chauh a nih avangin Isua Krista nen ka inzawm tawh a nih chuan thih chu kan hlau lo va, Pathian nena kan len dunna tur min hnuk hnaitu kan nun bul intanna a ni tih a chiang em em mai a ni. Chatuan thil hi ti hian tehkhin ta ila. Vur tlang lianpui mai tui finriatah a chhip tlem te a lo lang a, a lang lo chin zawng chu lian em em mai teh sen rual loh ang a ni a, a chhip a lo lang erawh chu te tak te a ni ve thung a ni. Chu chu tuna khawvel nun kan hman dan hi a ni a, he khawvel nun te tak te maiah hianin nun hi a tha thei ang berin chu chatuan Kan ngaihtuah phak baka thil awm tur atana inbuatsaihna a ni tih hre reng chungin nun uluk takin nun thianghlim taka kan hman hi chatuan atana inbuatsaihna chu a ni. Hebrai bung 13 chang 14 ah, He khawvel hi kan in chu a ni lova, chuvangin chhe thei tawh lo tur vana kan in chu kan thlir tlat zawk a ni tih hi Pathian thuina min kawh hmuh dan a nih ang takin van lam chung lam thil te chu enin khawvel lam thil te chu hnuchhawn a kalsan zelin kan nun a pawimawh hle mai. Nitin zing kan thaw atanga zan kan mut thleng hi chatuan nun atana inbuatsaihna a ni tih hre rengin kan thil tih a tha maw chhia maw hi Chatuana min lo kal khalh daih tawh a kan sawi fel a ngai dawn a, pakhat mah siam that theih awm tawh dawn lo a ni. Chuvang chuanin kan siam that theih loh a nih avangin tih hmain sawi hmain ngaihtuah ila, uluk takin nun hi pawlawh takin hmang mai mai lo ila a tha khawp ang. Ka hunte hi Lalpa i kutah a awm si a tiin Lal Davida'n a sawi a ni. Kan hunte hi Lalpa kutah a awm ngut em le? Tun ang lai Corona virus avangin hun awl kan nei tam hle a, lockdown avang ten chu chu chhungkua inpumkhatna atana te kan hmang em? Kan fate mai ni lo keimahni ngei pawh hun awl hnawh khahna atana video game te chi hrang hrang kan khelin hun kan hmang mai mai nge? Chu chu kan sawi fel tur atana chatuana min kal khalhna tur te a nih avangin kan nun hman kha nitin mai fimkhur a tul dawn hle a ni. Enge i hnutchhiah? I fatena an tia i duh tur ngei kha i hnutchhiahin i ti thin em? I zu in, i hmuam, i thial, i ei, i in, i sawi, i ngaihtuah, i thil tih engkim mai kha i faten an rawn chin ve na tur a ni tih hre reng la. An tia i duh lo tur chu tih loh tum la. Chutichuanin chhungkua nuam a lo piang thei ang. Chumi chhungkua nuam a pian loh chuan kohhran nuam, kohhran tha, kohhran thianghlim hi a piang thei reng reng lo. He khawvelah hian chhungkua atanga bul intan loh hi chuanin pawn lam atang nawmchenna kan tih te, hlimna kan tih te hi a daih rei lo. Inchhungah kan la lut thin a, a nuam tak tak lo. Inchhunga kan nawmna, kan hlimna, kan thawhhona hi a pawn lamah a chhuah chuan miten Krista hmel an hmu thin a, Chutichuan chhungkua nuam tiin an sawi thin chauh ni. Hengte hi Lalpa malsawm fate an ni titu reng reng chhungkua hi chhungkua atang pa ber leh nu berin an mawhphurhna an hria a, an ti tur ang an ti a, an awm dan tur anga Pathian thuina a hrilh dana an awm avanga mina an awh chhungkua a lo ni zel. Hreawmna erawh chu Krista avangin kan tuar ang. Amaherawh chu he leiah hianin hreawmna leh harsatna ina min bawhbuai, min chim buai reng chhungkua ni turin Bible-in min hrilh lo va, lak chhuah min tiam a, mi hnuaiah awm lo turin mi chungah, A hnuaiah ni lo, a chungah, a mei ni lo a lu ah Lalpa'n dah min tiam a ni. Chuvang chuanin Lalpa kan belh danah a hausa zawngte, a vanneih zawngte ringawt en kha kan sawi tuina lam ni lovin kan chan tur Pathianin a sawi kha beisei zawk ila. Chungte chu nang leh kei hianin he khawvel nun kan chhungkua ah, kan eizawnna ah, kan pawn chhuah vahna ah engkimah Kan nun hman dan hi chatuan daih a ni tih hria in, chatuan atana inbuatsaihna pawimawh tak a ni tih hria in uluk taka kan hman a ngai a ni tih hi kan ngaihtuah ho tan ka rawn chhawp chhuak a ni. Lalpana thu thianghlim kan za tan mal min sawmsak rawh se.